Nuna pawimawh ber chu tawngtaina hi a ni a. Tawngtaina tel lo chuan ringtu nun hi a kal a kim lo va ni. Thenkhat tam tak chuan tawngtaina hi kan thlahthlam chho mek a. Vawiinah hian ka rawn hrilh duh cheu chu tawngtaina pawimawh zia a ni. Motor pawh hi chahbi tel lo chuan a nunga a kal thei lovangin ringtute hi tawngtaina tel lo chuan kan kal thei lova, hma kan sawn thei lova, kan nung tak tak thei ngai lo a ni. Chuvangin tawngtaina hi a pawimawh em em a, chu chahbi kan kawl tawngtaina hmang chuan van kan hawng a, van atangin Pathian malsawmna kan dawng thin a, taksa damna, rilru damna, thlarau damna kan chang ta thin a ni. I rilru a hah em? I taksa natna vangin i indawm kun thin em? Vawinia hian chu chahbi tawngtaina chu hmang la, van a lo inhawng ang a, chutah chuan i taksa, i rilru, i thlarau damna i chang ang. Ringtute kan ngheh loh thinna em em chu Pathianah kan luh thuk loh thin vang a ni. A ko tlanga thil kan dah hian thil lo che vel hlekah hian a tlak a hlauhawm thin a, mahse a laia kan dah chuan eng emaw thil lo ti che pawh ni la, A tlak a hlauhawm tawh lo va ni. Chutiang chiah chuan ringtute hi a ko tlangah kan awm thin a, Pathianah hian kan lut thuk lo thin a, chuvang chuan kan nghet thei lo va, kan tlu leh mai thin a ni. Vawinia hian Pathian tana nghet tur hian eng nge pawimawh kan tih chuan tawngtaina a ni. A chhan chu i pa nen khan inbe ngai lo ta ula, awm dun tam lo ta ula, inbe pawp ngai lo ta ula, in inzawmna nghet thei lo vanga, in innel thei lo vanga, Amah khan i lut thuk tak tak thei ngai lovang. Chutiang chiah chuan tawngtaina hi Pathian nena kan inbiakna a ni a. Tawngtaina hi Pathian nena kan inbiakna a nih vangin Pathian nena i inbiak tam na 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 chuan, i tawngtai tam na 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 chuan Pathianah i lut thuk anga i nun chu tih ngeiin a lo awm ang. Eng emaw thil lo nghing hlekah i zam ve tawh lovang a, eng emaw thil lo thleng danglam hlekah i zam ve tawh lovang a, I tlu mai mai tawh ngai lovang. Chuvangin nghet taka awm i duh nih chuan, Pathianah din ngheh tlat i duh nih chuan tawngtai thlah thlam lovang che. Awle, vawiinah hian hei ka hrilh duh che chu ni. I nunah harsatna i tawk em? I mang ang em? I beidawng em? Vawi khat i tawngtaina khan i nakin hun hi a thlak danglam thei sin. Vawiina Bethel kan neihna turah hian ka sawm duh che ni. Thenkhat tam tak kan buaina chu ka sual em ei, Pathianin ka tawngtaina a chhang lovang kan ti thin. Mahse, Gerasin ramhuai zawl Lal Isuan a hnawh chhuah khan ramhuai kha a hnawt chhuak a, ramhuai te chuan Isua hnenah thil an dil a ni. Vawk kaw chhunga luh an dil a, kha kha Lal Isua khan a phalsak. Chuvain vawinia hian ramhuai dilna mah Lal Isuan a phalsak chuan i tawngtaina kha chhanin a awm ngei ngei dawn a ni tih hria la, vawiin Bethel-ah hian lo kal la, vawiinah hian Lalpa au la, i nuna i mang anna zawng zawng te kha Pathian chuan a lo ngaihthlak sak cheng a, i nunah thlamuanna, lungawina, hlimna, lawmna a thlen ngei ang che. Tichuan, i natna zawng zawng, i thlarau natna zawng zawng, i rilru natna zawng zawngah zalenna a peng che. Lo tel ve ngei ang che.